Lo a kan tum lai dinhmun a zir lo vang te pawh a ni. Chumi ta inchhan chhuahna atana hmanraw tha ber chu vawiin nia he khawtlang in a in mek a hi a ni. Tournament te inbuatsaih inthihsiakna fiamhlim tak in ti a, mihring leh taksa hrisel tur chuan infiammi nun a ngai a, chutiang ang zawnga hma khawtlang in an lo la hi nuam ka ti a. Tin, mipa Kekhai U Tino PC Suithuai leh mipa H Joseph te memorial buatsaih hi mahni hriat rengna tur thil tha tak khawtlang in an tih hi lo awm ka ti a, mi chawimawina chang hria mi te pawh hi lo awm ka ti a. Sport chungchang kha tin kan sawi ve ve leh hlum hlum ang a, tunlai khawvelah chuan mi tam takin mahni hriselna vawnhim nan infiamna chi hrang hrang nia a tha em em a ni. Hetianga china chang hria kha rilru leh taksa tih hriselna mahni tah thiamna a ni. Chu mai piah lamah chuanin eizawnna tak tak a hmang chu pawh kan awm tan lo a, tlak a nia sports hi. Infiamna hi eizawnna tlak tak tak a ni. Amaherawhchu, chulaiah chuan eng discipline hi nge ka ti ve atan a mawi, eng hi nge ka inhmeh, eng hi nge ka hlawhtlinpui ang tih hi uluk taka kan inzir a ngai a, thalaite bik takin sport zawng zawng intlansiakna ah te khawvela mi hlawhtling Usain Bolt a te a tlan chak a hundred meter race a champion an ni zak zak mai a, an nih chhan kha a sport science taka zuk en chuan an ni chuan physics in a zir tlat a ni. An pen khat pen kha keini tana vawi thum pen ngai a ni. Pen khat an pen chhung khan min kalsan thui dawn a tup an um pha dawn lo. Chuvang chuan keimahni tana eizawn nana kan zawng duh nei chuan kan taksa pian thuin a ni ve ang chi. Sport lampang hawina chang kan hriat a kan inconcentrate chuan khawiah pawh hlawhtlinna a awm tih erawh chu hria ila chutiang ang rilru te chu pu ila thain kan hria zawng in kan share ve thin chi chu a ni. Tin, keini hi inhriat angin PHE department a thawk kan nia, PHE department a kan thu kalpui ber chu water is life, sanitation is health tih hi a ni. Tui hi nunna a nia, tihfai thianghlimna hi hriselna a ni tih hi a ni. Vawiin leh khawtlangah mite kan harsa a, kan hriatpui chu a, kan naute kan thawhpui te theih tawp kan chhuar hunah hianin project hi. No. Oh, the no. Siam anga min ken thlak sak la tih hlawhtling dan min ei tawh pui rawh kan intia ni chinah khan estimate te pawh kan pai thlak tir a Aizawl ah te thahna a zin nawk ang a a hlawhtling hlauh chuan chung te chu kan ti bawk ang a tin ka sawi tawh ang khan chumi chumi tui zel ringawt ni lo deuh chu a khawtlang in a kan tangkai pui lawh lawh tur solar pumping scheme te pawh tunah hian kan survey mek a kan nauten thei tawk in sorkar hotu lam ten proposal lo thei lut ru le an tih vel leh a thei lut nghal thei turin data hi kan nei kim vek tawh a chutiang ah chuan water supply chi kha kan nunna ni miau ang kha kan buaipui a kan phak ang tawkin eng nge kan thlen dawn chu kan hre lo mahse thei tawp kan chhuah mek a ni tih kha min hriat pui ila tin sanitation is health tih kha han sawi zel hlek ka duh a ih tunlai khawvelah changkanna enna chu kan fai nge fai lo tih hi ni fo mai a khawiah tawk a ni la ah hmun fai a ni chuan a nuam zel mai a ni kan rethei leh hausak hian a hring vak lo faina deuh nen kan han kal kual vel a chhak lamah kan han lawn a a khawkheng hi Mizoram khua chu khua nuam ber pawh a ni Social and Welfare kan fai tur a ni I ve tho tunah hian lung lei a awm a, chumi hma chuan siaha tura ka awmna ah hian a awm a SDO in zingah hian PHC quarter atang hian a tho a Retikawn thleng sawn hmun a va phiat thin a ni. Mi chuan an ti lutuk a ti leh lutuk an ti thin. Mi kawta mite va phiat fai an bawlhhlawh bawmah te khungkhawm sak a. A hnua bawlhhlawh paitu khan lo kal hun an awlsam nan. Chutiang ang tho chuan Lungleiah a zuam leh a, Chanmari pheiah khawn quarter a luah leh a, zingah hian a tho leh a, chu chuan a ti zit mai a ni. Ani chuan community tan, society tan eng emaw tak a thawh ve ngai lo. Ni khatah darkar chan ve tal hi chu eng hle lo ang, hetiang atan hi ka ti lo a ti a, engpawh hriat hle ka ti a. Chutiangah chuan kei hi za za chu ni kher lo ang, amaherawhchu Ka quarter khi Saiha helipad bul lawk a thlang lawkah khian ka awm a, helipad ah khian kan thalai te an leng khawm nasa, bawlhhlawh hi hmu chhia nasa a ni zan lamah phei chuanin bottle ruak te disposable cups te leh rem vun mai a ni. Zingah hian ka tho a, ka mit hi ti kham khawp mai a hreawm ka ti a ni. Ka pa ang tawkah ka thawhna department te ni zir bawk a, chuvang chuan zinga helipad a ka va uak hian Politic te hi ka keng a, ka chhar tawn ngat ngat thin a ni. A hnuah LAD lam atanga duty te lo chawi huna an lak chhawn awlsam deuh in tih khan ka va ti kher a, tlang phei chuan kei hi LSD na tawh an tawh dar emaw min ti te khan ho a, then phei chuanin a then fel deuh deuh a, a bikin hmeichhe naupang zing lawk thin ho phei chuan keini ang patling pawh a ti lo. Bom ti chu maw khang ma. Helicopter lo thlawh phei chuan hna ro zawh zawh hian an kawt a rawn inthiar thla vek thin a ni. Mahse rei a awm hman lo, a awm khan nuam kan ti lo a. A nei tupa, a quarter luah tupa ber te, kan driver te, kan naute zawng zawng khan. Hello. Nam tlang a. Hei choi ta. Na tlang ma na ta ta tu ni ni chi ta choi ta. Hai ma ta sa. Um na ta.